Pui Sunday hay cha lak sak la lo kan hi atiang hol atiang thak ten tia e chon zung cái ti me zung angin ti hen a wai tha le ya ti hen trâu do u kho do không ha le ni tiang hol ten tia tiang thak ten tia a sual lo vek tur anga yang ti hian azar lian deuh atang te hian lo wai thla fur zel ni atiang hol atiang thak nen te tiang hol pawh dik a tiang thak ti te a zung thak ti te pawh dik thei vek ang chu le ya ti hian a trâu han ti la le ya ti han zung a kai a ti hian khuar het em ani ti hian a do khong ngal vek ani bung pui hi kan ha thial bung pui moi em mai ni hi mun thuma ti hian a bul atanga sang vak lo ti hian a penga pathumin lian puin peng ani ti hian lungmawi bung te south kholek bung ro pui te le lung bung pui an ti te pawh ka hmu tawh a bul le hetiang azar lian pui hetiang khopa lian hi chu an ni bik lo ani ro pui tak chon an ding ve a ain do atiang hol te na do a ro pui em lungmawi te south kholek te le lung te hmun hrang mi hmun dang mi te pawh niang hei chu khaw chhunga awm awangin atiang hol tiang thak an ti te an sat thla a hnok a kong te di pawangin baka azar thui tur te hi kan tan zela hei karen thir hrui te awm awangin mun zau tak kha thei bik lo ni